Awle, Pathian awmpuina te, venhimna te kan dawng a, kar hmasa lamah te Bial Sunday School Conference te kan hman zawh tawh hnuah vawiinnia zirlai zir hona hun tha tak mai kan nei leh thei a, a lawmawm em em a. Vawiinnia chuan zirlai 35na Tirhkoh Philip-a chanchin tih kan zir dawn a ni. Kan zirlai hianin Bible chang chhiar tur a rawn dah a, chu chu Johana bungkhat chang 43 atanga chang 46 thu hi a ni a, kan chhiar ange. Johana bungkhat chang 43 atanga chang 46 Tin, a tukah chuan Isua chuan Galili rama kal a tum a, Philip-a a hmu a, a hnenah, Mi zui rawh, a ti a. Philip-a chu Bethsaida khua a mi a ni. Chu chu Andria leh Petera awmna khua bawk a ni. Philip-a chuan Nathaela a hmu a, a hnenah, A chanchin, Mosian dan lehkhabu a ziak leh zawlneiten an ziak kha, amah chu kan hmu ta, Nazareth Isua, Josefa fapa chu, a ti a. Tin, Nathaela chuan a hnenah, Nazareth khuaah thil tha a chhuak thei em ni? a ti a. Philip-a chuan a hnenah, Lo kal la, en rawh, a ti a. Kha zawng kha kan zirlaiin Bible chang chhiar tur a rawn dah a ni a, tichuanin kan zirlai hianin min kawh hmuh tum kha a nei leh a, chu chu naupang te pawh hi mize in ang lo leh dinhmun in ang lo tak tak te pawh ni mah sela Lal Isua tan mi tangkai tak an ni ve thei a ni tih zirtir tih a ni. Kan sawi nawn leng e. Naupang te pawh hi mize in ang lo leh dinhmun in ang lo tak tak te pawh ni mah sela Lal Isua tan mi tangkai tak an ni ve thei a ni tih zirtir tih a ni. Tichuan, chawlhni hmasa ah khan tirhkoh thawma chanchin kan zir tawh a, kan la hre vekin ka ring a. Tichuan, vawiinni ah chuan tirhkoh Philip-a chanchin kan zir dawn a. Tirhkoh Philip-a hi Isua zirtirte zinga mi pakhat a ni tih kha lo hre hmasa phawt ila. Philip-a hi Bethsaida khua a piang a ni a. Chu khua chu Juda te leh Greek mite inchenpawlhna hmun a nih avang a ni ang. Philip-a tih pawh kha Greek hming a nia, awmzia chu sakawr ngainatu tihna a ni. Philip-a hming awmzia chu sakawr ngainatu tihna a ni. An chhungkaw zingah hian sakawr vulhtu emaw ngaina deuh te pawh an lo awm pawh a ni ve mai thei a ni. Tum khat chu Lali Suan Galili rama kal a tum laiin Philip-a hi a hmu a, a hnenah, Mi zui rawh a ti a, Philip-a chuan Isua chu a zui ta mai a. Chuta tang chuan Isua zirtirte zinga mi ropui tak kha a lo ni ta a ni. Tichuan Philip-a hi mi rilru chak tak a ni a, mahsela mi zakzum leh thil huphurhna nei ngah mi kha a ni ni. Mi mi pawh mai kha harsa ti mi a ni a, mi inngaitlawm tak a ni a. Philip-a thinlungah hianin missionary rilru kha a lian hle a, Isua'n a kohtir pawh khan a thianpa Nathaela kha a va hrilh vat a ni. Tichuan, Greek ho te pawn Isua an hmuh theih dan tur kawng kha a zawn sak bawk a. A phak tawkah missionary tha tak a ni a. Naupang te pawh hi mize inang lo tak tak leh dinhmun inang lo tak tak te pawh ni mah sela, tu te pawh hi Lal Isua tan mi tangkai tak kan ni thei vek a ni tih kha kan hre theuh dawn nia. Awle, Philip-a kha mi rilru chak tak a ni tih kha kan sawi zo chiah a. Tichuan, tum khat chu Isua'n mipui sanga kha a hrai dawn khanin, Heng ho ei tur chhang hi khawia ta nge kan lei ang? tiin an zawt a ni. Tichuan, Philip-a rilru kha a chak hle a ni kan tih tawh kha, Duli zahnih man chhang pawhin a daih loh tur thuin a chhang thei nghal mai a ni. Mi ze danglam tak a nei a, thil huphurh chi, mi zakzum leh mi pawh mi pawh mai harsa ti mi, chiang taka thil hriat chian duh mi a ni kan tih tawh kha. Isua'n mipui sanga a hrai dawnah pawh khan sum senso ngaih tam tur zia kha a hmu thiam thuai a. Isua pawh mi dang tel lo chuan pawh mai harsa kha a ti thin a ni. A thianpa Andria a pun hial thin a, a thil hriat chian duhna ah erawh chuan inthlahrung tak chungin a zawt fiah thin a ni. Philip-a zawhna a zarah keini pawhin Isua hmu chu pa hmu a ni tih kan lo inhriat phah ta a ni. Kan lo hre fe em aw? Philip-a zawhna a zarah keini pawhin Isua hmu chu pa hmuhna a ni tih kha kan lo hriat phah ta a ni. Philip-a kha mite inkara palai hnathawk tu ropui tak a ni a. Philip-a thinlungah khanin missionary rilru kha a lian hle kan tih tawh kha. Isua'n a koh tirin Nathaela a va hrilh vat a. Greek ho te pawh Isua an hmuh dan tur kawng kha a zawn sat vat a ni. Keini pawh kan zahin miten Isua an hmuh theihna tur atana palai hna kha kan thawk thei vek a ni tih kha kan hre thar leh ang a. Philip-a hun hnuhnung lam hi Bible-ah hian a lang lo hle mai a. Philip-a thil tih buah erawh chuan eng emaw zat ziah lan a ni a. Philip-a chu Greek ram khawpui Atheni-ah khan a kal a, chutah chuan mifing zathumin a thu an lo ngaithla a. Hetah hian Jerusalem puithiam lal ber Anania pawh an chah a. Ani chuan Juda mi zanga hruaiin Philip-a dodal tur khan an lo kal a. Philip-a chuan an mit kha a lo tih del sak vek bakah a tawpah phei chuan Puithiam Lalber Anania chu lei kakin a chip hnan ta a. Anania'n Juda mi zanga a rawn hruai pawhin Isua an rin phah ta a ni. Atheni khua a mi tam tak pawhin baptisma an chang a. Philip-a chu Atheni khuaah hian kum hnih chhung a awm zuiin kohhran kha a din ta a ni, an ti. Philip-a hi Asia ram ti engtu a ni an ti a, Hierapolis-ah a letlingin an khai a, a martar ta a ni. Isua ringtute chu eng ang mi pawh ni sela, huaisen taka rawng an bawl chuan Lalpan a thawhpui zel thin a ni. Chuvang chuan keini pawh eng ang mi ze pu pawh ni ila, eng chhungkua atanga lo chhuak pawh ni ila, thil tha tih tur kan hriat te zak tak chung leh hreh tak chung pawha kan tih hram hramna hian hlawkna kha min thlen thin a ni. Tichuan zawhna hi paruk panga a awm a, eh a chhanna ka sawi anga in lo chhinchhiah vek anga zawhna pakhatna ah chuan Philip-a hming awmzia kha eng nge ni tih a ni a. Philip-a hming awmzia chu sakawr ngaina tu tihna a ni. Tichuan pahnihna ah Bethsaida khuaah khan tute nge inchen pawlh kha tih a ni a. A chhanna chu Juda te leh Greek mite tih a ni. Chuan zawhna pathumnaah hian Philipa'n Isua hnenah zawhna a zawh zarah khan enge kan lo hriat theih phah kha tih a ni a. A chhanna chu Isua hmu chu Pa hmuhna a ni tih kan lo hriat phah ta a ni kan tih kha. Zawhna palinaah Philipa rilruah khan enge lian hle kha tih a ni a. A chhannaah chuan Missionary rilru tih tur a ni. Chuan zawhna pangana Philip-a thihna hmun leh a thih dan kha han sawi teh tih a ni a. Philip-a thihna hmun chu Hierapolis a ni a, a thih dan chu a letlingin an khai a martar ta a ni tih tur a ni. Awle, khati zawng kha tirhkoh Philip-a chanchin atanga kan zir chhuah leh kan zir theih te chu lo ni ta a, ngaithlatu zawng zawng te Lal Isua hnen kan panna kawnga kawng khat tala hmasawnna kan neih theuh theihna tur atana Lalpan Thlarauin mal min sawmsak theuh rawh se.